Ole dollar external clear to te masain chebei la bek ule tun tuma hianin YouTube tips and tricks vel karon saidon ani athen tam tak chu kan hretonga kan la hriat lo po a thei ania ta chuanin I hlokna pakhatal in lo nei thau ka bei sei ani ama sabera chuanin video kan enta ni ti hian video tiang kan enta a chuanin kan video en hi dinglama hianin double tap a kan tap chuanin 10 second in I next peta a next katimaya chuanin voi ni ai tam I double tap khanin I multiply zela voi ni tap khan second so min I next ta chuanin voi thum tap khan second som ni chuan khang tiang sel khanin tap dana zir khanin adang lam ta a chuanin veilama tap kha chuanin I'm previously a tikhan I'm previously ta khami hemi second hi double tap ngai ta a hemi hi I second som a ta tuna hianin I du chuanin heta achunga hian thlak le ma han kala chuanin heta setting a hian kal le la chuanin general a hian kalla chuan ta hianin double tap to seek ti hi kan bunga ta hianin I du zat khai thlang thei ni I double tap khanin second som a in next turin emo chuanin second som pa som ni som thum som ruk thleng han I athlang theya khata khan I du ber thlang the ni I double tap khan chuanin kha pakhat na an ta a chuan video tian di en ta a khami he video hi VR pon na en thei ta ni heta hianin video chunga hian dot pathuma hian han metla chuan watching VR ti hi munga han metle la hei VR kan tiam pokhanin a en thei ani chuan khami kha pahni na ani le ta a chuan adot lia chuanin hemi speed hi video en speed hi I thak the ni heta dot pathuma I metle ta a dot pathuma hian han metle ta la chuanin playback speed hi I thak thei ni tuna hian normal a ta chuanin I duang speed khanin I thak theya muang chang ai thak du ponin I thak theya chuanin video speed chak lo tu pokhan I thak thei tho ni hata normal ti chunglam hi I amuang dan han ta a 0.75x tiang hi chuan normal ti noi lam mi hi a speed achak laman ta ni ta hen tu hi kan thlang chinanga hei kal zat mai ni kha ani le a hi I du danin I set theya mong chang eni du ponin mong chang in I set thei bokani chuanin heta channel icon a an kal le la chuan setting a han lut le la tuan general a han lut la ta hianin dark mode hi enable the bokani dark mode hi enable chuanin battery po a safe a chuan bit po aveng bok ani ka khan le ta a chuan heta video en na tian YouTube en ta chuanin ten ichuk thla zela ten ichuk thla zela khu tai om to a chuanin en du video kha I photo si lova en du video kha to si lova chuanin hemi a page I refresh tu ta hetian thai thlak le char ngai lovin heta home button hi han petla voi khathan betla tikhan amain ain thai thla char chuanin I refresh mai thei ani khami kha ani le a chuanin explore ti kan munga
explore kan han metani ta hianin explore khani me khanin ta hianin trending ti te music gaming news film fashion and beauty learning ti tam ta life ti am ta hei ithil du i favor how game lam yen du ani kha chonin gaming a hian tepla ni a all sama game aron recommend tak don chia ka tep china game lampang hei ka te khana nia gaming clear dian om ta chonin explore han tiklela live hi han met le taila tuna YouTube live lai hei che sang a chia kha chon gaming chawni wang khanin i eng tiang news veli om lawa tuna chonin live hawani awangin ain mix an way ani khan tiang khanin explore hianin du ei zon ol samnan le heta hian a thatna chu popular lar deuh ho hi an recommend du pi kani chuan subscription hi han en leila ta hian in i channels subscribe how khan le ta ni hei subscribe how khan le ta chunga hian chuanin library a hian han lut la heta hian in library a hian your video a hian lut la ta hian in video te kha i en theya chuan i delete thei bokani ta hian short a hian han metla video filter na ni ta ni most popular date that oldest the newest then ta hian in channel kha i video kha i filter thei bok ani chuanin home kan kallia ka han refresh anga chuanin me profile check dan kan soida don ni ta hian Mizo funny video news sang ni som ni episode 16 en top mai te ti peka fan official ti ta mi channel hin ta hemi iwa en a profile check don ni a profile check don chuanin a channel icon a hianin itepang video noi channel icon a chuan ta hianin yen theani peka fan official an ta chuanin subscriber is 25.2k subscriber an ta a chuanin heta achunga hin video hi kan metang video hi kan tiang kan metanga chuanin a video ho ama video ho ani ta ni chuanin i heta hianin short bite hi kan punga hi kan met liang chuanin kan metanga most popular hi kan enchinang a channela a video view anga na ber kha aron langdon ta ni ta hianin Mizo funny video news sang ni som ni episode 3 hianin viewer anga ber ta 133k view anita viewer anga ber ani khan de khan I view anga dana zirin adot dan zirin te khan a thlata a chuan playlist ania chuan community anita a community a hi chuanin i video ni lo thil kan thalak te an post chinang chi le thu an post chin lom tu soina angte khanita chuanin store ania channel anita chan about a hianin iwa enanga ta hianin view an nei sat song hi alo lang don ani chuanin ha ta hianin i athil ta hianin engamo subscriber te tan thu ten na che thin ta a khan ten kha du lo khan le mai ta han kha mi profile check dan ta peka fan official hian lo mu ani chuanin min lo thiam ta se apoi lutuk lo tura kan nga ya chan chu i mit tin in an mu vek thei tho ani awangin i mi profile check dan entir nan a awesome ema kan mang ani e chuanin adot lia kan kal liang adot lia chuanin i heng tuna hian hei rainbow Mizo channel hi kan huanga zinglama chanchin thar da thin ani to a tunai chu hun kan nei tai deuh hleka notification dong lo le lo mulo pa tan
tukin zing ta ruk le chan ve khan chan chin thar upload ani to e ti an ta hen tiang an type thin hui an tin nge kan po sang an ti chuan heta i channel icon a bok khan lut le la ta khan i lut anga chuan i channel icon na i lut anga iwar channel la hian i lut tang iwar channel la i lut anga chuan hei community a hian i lut tang chuan ta hianin share a sneak peek of your next video ti om ta hian kan type anga chuanin kan post ang chuanin thalak kan post don ani chuanin heta ka thai bila hian kan metanga thalak kan thlangang kan tiang kha ani ta a chuani enlo subscriber te ming list hide dan hi kan soile lokanga amara chu hei chu Chrome browser atang angai ta a chuanin chumi ma chuan thil pakhat kan soile lokanga heta hianin video in du lo vel kha allowing recommend chen thina I page cha do lang chen thin a ining ti ngai na ikhresi lova allowing recommend ve chen thina ining thina khami kha intingai tiang kan ti ni chuanin heta hemi tuna hian India biggest scrambled egg 240x ti kan hi kan huanga artui no hi sim lai hi hemi video hi alaw ni ta in kha ta hian waya hiadin dot pathum om ta ni kha video hnoya khan metrola chuan ta hian not interested ti hi I met liang chuan bau pak ngi don ni ti khan I alaw recommend to lawang che video in ho kha ti khan iti theibuk ani chuanin I data ti hello dan hi kan sui le lo kang e data ti hello dan kan revek thonga hey video yan ta ni chuan video hi heta achung kila hianin achung kil dot pathumai meta chuanin quality hi 360 ni ta chuanin sample 480 ni ta hemi ni wang hian a hek ya equality video and quality kha asang pole I data kha hek ting dona amai ro chu ta hianin 360 hi a en hi tok cha 144 te 240 te hi chu a fia lo ma ni du ai chuanin 360 hi tok cha 360 ai sanga en hi chu a tul lem lo 360 an a fia tok le ani ai sangin lo en thin chuan en to lo la chan chu a tul vak lo data hek mai ani en lo tuna chuan en lo kan soyang subscriber te YouTuber tan subscriber te ming list hide dan subscriber te ming list hide hi YouTuber thar tir tan chuan a than te hle maya chumi ni wan chun a hide dan kan soi don ani subscriber te ming list hide tur chuanin Chrome browser I open nga ya chuanin Chrome browser a hianin search bar a hianin youtube.com ti search ang chuanin youtube.com ti search a chuanin ti hian alo lang don ani chuan ta hian I en lo desktop site ti on lo ani chuanin ata hi ni on ang desktop site hi on anga chuan desktop site on ta chuan an zoom do la heta I channel icon ai lut lenga chuanin YouTube studio a hin lutang YouTube studio I luta chuanin heta an hnuai lama hianin veilam hnuai lama hianin I setting a awma chu ta chuan I lutang in hmu thei lo mai thea ma se in endon nia chan chu ka frame han hi dik don lowa chumi ni wang chuan hmu thei lo mai thea setting a in lutang chuan setting a in luta hian alo ta ni chuan
ta hianin tian lo lang ta a setting chunga khan channel ti hi kan punga channel hi imetang channel a imeta chuanin advanced setting ti hi ta hianin lutang chuan ta hianin subscriber count ti hi ain tikta chuan itik lawang chuan tain save liang chuanin tikhanin subscriber tamping list in ain hide to don ani chuan watch hour en nakha kan hredu ta ta hianin man ta hianin hei dollar sign a hin han lut la dollar sign ai luta chuanin ta hianin watch hour en theita ni subscriber thar tan watch hour public watch hour hi kala achieve don lo lut tukma hai ke po chuan subscriber le watch hour khata hin alangani watch hour hi 4000 ngai ta tu nai kem ai 4760 alani ta rap thak khop mai sum lo chu la hladau hlekani hi ka ha watch hour en na karon soi ngal lokani chuan khati zong kha tun tuma chuanin kan soi ringa channel art te thla dan bel in share du chuanin comment na ma lo soi ola chuan kan lo soi le don ya chu mai baka en lo game live dan in share du chuanin comment na ma lo soi ola video ka lo siamang YouTube games and game well live dan game sang live dan karon soi don ani hindu lo ani mai chu han khati song kha tun tuma kan video clear theite lo ni le ta phot ta se pakhatal in share pe nge ka bai se ya ka bai se tak mai mo ani ha ale invite chunga ka video mi lo en sak wangin